Lalpa duh tak, vawiin ni min pek avangin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. A changa ngai anga ka neih thin malsawmna min pek zawng zawng avangin lawmthu ka sawi e. Nangmah atanga thil pek tha leh famkim zawng zawngah lawmthu ka sawi e. Psalm 23 na chang khata i thuah chuan, Lalpa chu min vengtu a ni a, Engmah ka tlachham lovang, a ti a. Chu chu ka thinlung zawng zawngin ring turin min pui ang che. Dinhmun tinrenga hnehna chang tur leh hlimna chang turin min pui dawn tih ka hria. Nangmah nen chuan engkim hi a famkim vek a ni. Engtik lai pawhin min veng a, min chhawmdawltu leh ka mamawh zawng zawng min petu Pathian i ni. Ka tlakchham i phal ngai lova. Ka khaw loh lai ber pawhin min hmangaihna a ngai reng tho avangin ka lawm e, Lalpa. Thil reng reng ka thunun theih loh anga a lan hunah chuan ka tanpuina lo chhuahna tlang lam chu ka en tlat ang. Ka tlantu, ka tanpuitu leh ka thian i ni. Pathian awmah i ni a, ka nunah i thil tih hi tumah in an ti tawp thei lo. He ni hi nangmah ka pe a che. Ka tawngtaina i ngaihthlak avangin lawmthu ka sawi e, Isua Krista hmingin. Amen. Joshua bungkhat changa, Joshua, i dam chhungin tuma'n an chelh lovang che. Mosia hnena ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm reng anga, Ka awmpui reng ang chia, ka thlahthlam tawp lovang che.